Hello. Vậy na chuan ni zan lama video ko ron upload ami sam tam na sam to tam na ti khamo khami ha ko ron soi fia le do na comment na khan du ve khain nuala awa khan ani telin kalo soi tel lowa ma sengin kha khami ka soi lai khanin hi hun lo om to lo mo a chep lu to kha kha no wi kan froi ngal do na kha ta bu khan ni min han kalo soi tui lu to kha no wi kha kan froi ka kan klai ta ni chu no wi kha classroom khana mate lo umma ni mina khan mo kan tlai pha khami kha adite le khanin kalau soi vek lawa chuanin ne kan ho hnuwa khan a pi ti da hang kan leng le sia soi nang khan hun kha le to se lo kha wang khanin tuna hianin adite rin kar soi le do na mo chu ne ma sa chu nei kan tv hi nu mi hi ti ge ti hian a rang tat zel chu le ka shu ve a tui hu pon chen nen tui hu ne na kan ka shu ve thian a rang tat zel ai se om zia poi ka sha bui ko en ni na suk tur nge puk ro thian a rang zel ni chu chuanin comment na khanin a then to iron tilang chiang si lo iron tilang chiang si lo I phal tak tak lo nyang te kha ron tia ka phala mo ka phala in lo shat ve ha ka du wang khanin video ha ka ron siam khania ka phal lu tu ka ma ro chu khami khatiang bak lo khu chuan ti lo ti lang chiang dan ha ka she lo mo ti lang chiang dan ha ka she bik lo ni chu wang chuanin tu na chuanin ane a thalakin ka ron da anga chuanin a phut khamo a phut bo kha mi lo mu chin te khan te a phut a kha ka mang zo to ni ka mang zo tu ama ro chu ka leina mi kha thalak kha ka va la anga chuanin a thalak kha ka ron da tel bok ngamo chuanin a hming mi lo hril chiang ula kha ente a hming kha ka shabik lawa chaina ania wa khanin chinese a in chiak ani wa hang ka shabik lawa chon hei oi heti hian ti top hian ania chinese a in chiak ani wa hianin ke pun ka hrelawa mo a hming hi hei Chinese vek ania chuan hnuai hianin sapin an ziak ve le ta mo hei lip shampoo an ti kha sap chuan lip shampoo an ti kha hami kha ni le me a chuanin kemah hianin a hma chuanin China bungraw la hi agent hi ka thawk ve thina ka thawk ve rem thina maro chu hei pupui a hi a rawn lian deuh a har lutuk awang hianin a har lutuk awang hianin ka ban san hria ni kin a pupui a hi ai tlema a lo len ve deuh hunah chuanin ka chhun zawm leh ang ka chu ka ti thaba mo tunah pawh hianin hei min bet thin hi lut awm ani China bungraw la kha mo min bet thin khan awma maro chu tunah chuanin ka thian nu hi ka kawh hmuh thina ka thian nu pawh ka pe hnem tawh customer ka pe zel ka thian nu kha mo chuanin China bungraw la hi an tam tawh a tun laiah hianin chuvang chuanin China bungraw la te hnenah khanin in order thei ani in order theia ani lo pawhin mani ala duh tu te ho kha inthurual ulangin inthurual ulangin alakna man te le a thonna man te khan ango ania direct a intum du ani chuanin keman hetaiah hian kalo buaipui sak chunga kalo lei sak chunga kalo thon sak dawn chuwa ama ro chu thon man ha intum hangai dawn amo khang kha in du ani chuanin a hnuaiah comment ah hianin in lo sawi anga a do tur te ho kha tikhanin whatsapp group ah te pawh kan siam anga tikhanin in rawn hlawm anga chu ti chuan a tih theih ama ro chu chuti a tih in duh lo ani chuanin chu China bungraw direct ala te hnenah khanin in order anga order kha a siam theia chumi ani lo chuanin tingina ka hrelo keimah in a heta lo lei a lo thon tur ang kha chuanin ka sum dawng tawh lo a tun lai hi mo chuvang chuanin ka ti vak tawh lo a ti vak ngaina ka hre tawh bik lo nei chu anin hemi hi thathum ngei ngei hman tur ania ingdu ani a phut pawh chu ingdu ni chu a phut chu a tha lut tuk a mo a phut pawh a phuan dua voi hnih voi thuma suk theia khami pocket khat phut pakhatah khanin pocket khatah khan voi hnih voi thum ti hianin kan su a chuan mahse angin mini hnih vel ka chia ve nei chu hetia han suka shampoo anga han suka tleuh leh nghal tel anga chuanin ka ti lo ta maw ka chia ve mini hnih vel ka chia tawh hnuah khanin conditioner nen khanin ka chia le ni kha hnuah khan chu tiang chuanin ka ti a chuan ke pawh hei ka hmang zel dawna thathum vel thleng ka hmang zel anga chuan ka hmang zel dawna thathum vel thleng eng tin eng kiang che in nge a rawn
thằng tầm đôn ai aron chua tầm đôn cái sự việc lâu à kan en chin để dễ là ngay result cho nên mình đã khá nên thì chúng til nghe nhang soi rộ lâu khác này cháu mà mình đã khá nên soi đủ cháu cái này mà chỉ có soi rộ man lâu ăn khác cái này thì cháu à cũng mình nói chuyện là khá nên mình đã khá nên ở trên chỗ cái soi tụ ở trên là mà hiện nên pha này tầm ở thấy nghe thấy lâu à thì khá nên tụ là cho nên pha tầm lâu anh này thấy tụ pha tầm lâu anh này biết hay pha bắt thung trên hạ khá nên Sarkarin ham that na apea loman apea ni athan pe ju fa tam ui fan nei nga lu tuk mani mi do hi na ka mo pe tu man mani kha an har sabok se an in po kha hei in tlabal ve de to hi ni bia ma se fa kha paruk pasari lai khan ne fa kha kung tin khan nei ve in ka se an ni po kha tiang kha te khan ni bia mo khang tiang te kha sarkarin e enge ham that na ape ve a puisa te loman te don tir ve khang kha a thena chuanin khang tiang khan an in tung ding ve loman an don atang khan mo in an in tung ding khang tiang te khan ta chuanin enge chena rama hianin ui man ni a khanin mo youtube a khanin chena rama meichia an lei thin na ati nge de o nupui pasal inzon na ati khami kha aron posa ani chu ahmuna omani lawa media atanga ahmu kha aron channelin aron siam le khani ta isa inti khani ka sia khami kha asoi kha ati thawa ma lo mo kema poina tak tak ton kha kalo share ve don chuwa sanghai kan omlai khanin mo sanghai kan omlai khanin pa ka hianin chumi pa ka chuanin a ming to sei lo menga chumi pa ka chuanin meichia hi nupui pasal tur zun na ni chu nupui pasal ni loi pasal tur zun na mun hi omani chu kata khanin hei lekha hianin an chia ka lekha hian kinga mo ma se an man ni tak chuan tel an om lo karin dana chuanin chen an om ve ni karinga ani lo pa an pi le pu te pon an mani chung hnai vai te pon an ti sak ani karinga chuanin lekha khanin an chia kan thalak te an da chumi kum chat chu chumi chu asan zong chuanin a hmel om dan chu tiang kha tiang chu tiang vel kha an zia ka chuanin a thena chuan an thalak te pon da te ra chu tiang chuanin mun khata hianin lekha hi an kinga ti hian an thu zel thin ni chu mi ho hianin an bor lui zel thin te phone number te khan da ma ti hanan mi ho hian an bor lui zel thin kha tiang mun kha omani mun tina hian omin ka ria hei ramchangkang ante mun changkang te khina shanghai te guangzhou te beijing te shenzhen ti vel te tiang vela chuan a om zel karing a om karing keima chuan ma a om karinga mun danga po a om ti kha an soi ri ka hre to a ngaya kan nei to an mani chengi so po hian ngaya an nei to an nei a chu chen thil maka po han kan ngai san chu ko pun atira chuan mak ka chira to ma segin ai kan om rei ve to kan lo om rei ve zela a ngaya kan nei to mak thil maka po kan ngai to lo chunyanga chuan hei ka ham kan phor chinanga ma kan phor chinanga hei heti hian ne a cha bun hi mo ti hian na do ma chuanin hi atuam na tur hi atian an chhom tir tel ngal ta ma ti hianin atuam na tur hi tian an chhom tir tel ngal a chuan ti hianin kan sumai ani ti hian a phuan du lu to ka ma hi mo rim hi hei ama rim hi chu tianga rim tui viau po ni lo enge nyang dam eng rim emawni lam chu tianga rim chhia po chu ni chang lo rim tui lu tok po ni chang lo hei chiang dawin lo an ula hei hna vel atanga siam ania in mo chiang them le tianga phone atanga lak hi chuanin hei a lekha ziak po hi le ling zawng in a awm zela heng tiang hian ania mo chuanin pakhat leh pawh a hriaka hei a awl maw a na rial ang hian khangtia anga khatia ang chi sam to tam na du tan pawh a theih tho chumi pawh chu a awm a a tha lot to chumi pawh chu maw heti hian ti hian an hnuai kep chu hemi ka man zo khuna
mi ka man zo huna chu mi chu ka mang le ang ka te reu ruama ro chu to de ta chiang somri panga nya chu chu chaina in mo wan somri panga nya ti te hian te an te a that me le tu ka khami kha an ron a video kha an ron ti thina moi a ti tu te ho khan po khan an hmanga sam tlem te khan ne ti khanin an hmanga an sam kha lo a lo to tam lui ani chu khami kha a video te khan an ron chhuaka khami kha that me le tu ka kha po khamo hindu chuanin lo soi ulangin midang bula in cha do ani chuanin i englo messenger atang khanin a thlak khamin lo dil ulangin ama ro chu pinduwa mi ni lawa pinduwa mi le tuna dong hi na mi hi a in ang lo ve thina ni hei duplicate te hian zuar ve thina mo in ang hei a hming po in ang che chuanin i alema po in ang che ama siangin kan leina mi ni lo ang kha chu a duplicate te hi ni ve thina pinduwa hi chuanin mo hei bang hianin min lo zot ulangin midang bula in cha do ani chuanin min lo zot ulangin a thlak te ka lo thon chewanga a phut chi in du ni le a phut chi thlak ka ron thon chewnga tuna a hriak anga chi chu in du ni chuanin chung po chu a thlak in ka ron thon thei chew ani ti kha min lo hriat sak ulangin chuanin messenger a min lo bia anga maro chu hei a changin messenger hi ka en khat ve ni chu ka en khat ve thina mo a chan chu i ka man reng lo hei pui a hi a boy thlak ve thina phone ke en hian thina rim thina chang chuanin hei bang hian ke en reng man lo ka man hun huna ka man hun huna ka ron reply chewnga ti kha ka ron soi du lo thin rim mai lo ulang ka ron reply ma ka ron reply ngal lo chew ni po khanin lo thin rim ngal lo ulang in ti ha ka ron soi du ka lo me chu nong chu ni mai ro se o ka lo me tu ke bye bye ule chuanin ka channel hi mi lo share sak ve thin ulangin chuanin like le comment te khan mi lo ti sak ve thin ro ne kan lom lu to ke